Sacrament Department Zirlai somni pangana CHHANDAM ngai MIHRING voina chang hian lal iswa zirtirna laipui ber CHHANDAM na chungchang kan zirdona nunna le thi na thu tak takani awangin rilru le ti takzeta kan zir apoimo ani camping alu to te po in mai theya camping a chau hian CHHANDAM na chanture mo ti tok te po om thei ani a CHHANDAM na ti thupui kan zir chung hian ma ani nun cheu in enfe in tuna hian CHHANDAM na hi kan changhal thei ti sia ila voina hian CHHANDAM ngai MIHRING ti thu kan zirdon ani pathianin MIHRING a siamin swal tilo turin adua swal hne theina ani tir boka nima sela swal ti thei mi alo turin adu thlanna chu a phuar be sak lawani MIHRING chu ama du thlanna mang thei turin pathianin zalen na ape a swal lam athlang theya thalam athlang thei boka swal lam athan ero chuan athingei don ti pathianin ashila MIHRING masaber te kha thingra ei phallo ei turin setana chuan aron thlema du thlanna zalen an nei awangin thlem tu thu an zom theya an hnial thei bok thlem tu po khan thingra kha ei turin anor lui lawa asoi moya mi ti fing thei it om tak mit varna ti in atar langa an du thlanna chu a thalam thlang thei lo turin a phuar bet thei bok heklo ti chuan evile adamate chuan an ma ni du thlanna ngeya thutluk na siam tur an nei ta a pakhat chu pathianin i ei chuan i ei ni la la in i thingei turani ati kha ani a pakhat chu rulin thite su e ati kha ani MIHRING masate chuan an du thlanna ngein thlem tu o chu o in thingra chu an ei ta a chu vele chuan pathian laka an thi a swal lama an lo nung ta a pathian melma an lo ni ta ani adamate nu pabo chiat na hi khovel MIHRING zong te bo chiat na thu soina ani ngal boka keima ani cheu hian pathian dan chu bo chia in thil kan ti swala pathian ro puina kan changzo talawani kan thurin number panga na po in MIHRING te chuan an ma ni du thu ngein pathian dan an bo chia a thiam lo na le chiat na a chuan an ma ni an in bar lut ta a ti in min shil bok MIHRING hian mani du thu ngeya pathian dan kan bo chia ta wangin pathian laka kan thi ta a swal man chu thi na ani si a pathian laka thi kan ni lai hian taksa chu kan laneya rilru po kan laneya nima sela kan tharau a thi ani pathian thirna atangin nun kan nei to lo atira pathian kan anna thiang hlim na te dik na te fel na te kan hlo zo ta ani pathianin MIHRING asiam chan ber chu ama pol turin ani a nima sela MIHRING chu swala atluk ta ka wangin pathianen an in pol thei talawani kan chung te an thi a an ruang kan bula a om reng lain khongei om ti in kan chapa an ruang chu kan bula om reng ma se kom tur an om to lawa bema ila min chang le tur an om to lawani chutiang chuan MIHRING chu ala om renga nima sela pathianin apol thei to lawani adamate nu pa po khan pathian an bi ruk san ta zar maya pathian ma a an zaka an saruak zia an shiat wangani swala kan tluk to awangin CHHANDAM na kan mamo a kan that na le fel na ti awangin CHHANDAM na kan chang thei si lawa kan thil thati te po pathian mit mu in tling zo reng a om lawa tuma thil thati reng an om lo ti in bible in min shilani heti lai hian ke chu ka tha ani ti thei reng an om lawa ti ma ila tha kan in ti na tak chu pathian ten zong tak ani si a bo chiat na awang hian CHHANDAM na chu changzo to lo ma ila pathian mit mu in MIHRING chu lungtum angringot chu ani lawa an mani a pathian ti nun thei ala oma ahmanga ina o chang thei tur ala omani chuwangin MIHRING chuan CHHANDAM thei tu amamo ngoi ngoya chatuan nun chang tura swalata shwai chhuak thei tu amamo ani CHHANDAM ngai MIHRING kan ni zia chu kan soita a kan Zirlai hian mi zong a huap vekani ti chin chha ila keima ani ngei po hi CHHANDAM ngai kan ni ma ni kan in CHHANDAM thei lawa midangin min CHHANDAM thei heklo vantir ko te po in min CHHANDAM thei chuang lo lal iswa chawin min CHHANDAM theya chuwangin CHHANDAM tuatan lal iswa kan mamo ani thuvon rom bungthum changsom pakhat tuma mi fel tak reng an om lo pakhat ma an om hau lo tuma shathiam reng an om lo tuma pathian zong reng an om lo